zanina chuan Martial Universe kan chun som le don anga Martial Universe po lo zo don ta episode khat chi om to don ani chu wangin ka kon ti toy dewanga naktu ka chun som le nga lolo kan tum thunganga ti zo fel lolo kan tum don ni season 7 hi eng tikang yan release angala chiang lowa mase tun kum chuan ni mela athara om vele kan chun som le don bokani episode masalama khan bai chaw mountain a lin Langtian aron lang ve ti kan clear ho to wa lin to ka po cho thong ve le awra chu lo dang lam to hle ya devil sek chakna apai tel to wanga ni ya elder pakhat u dawa khan ngai tu na hmanga lo bia in apuina ma mo ema zota ma selin to ka chuana ma mo lo thu lo sein an pahin kar boina chu ama a chin fela du thua soeni intisik turtan danan hret chian hu chuan liutonga chuan mi somhni palita an token somhni pali chu sema token inang potfuta chu anin beidon ani an token laka chuan lintonga le Langtian chu ama sabera in beituran ni ngala liutong achun arana lama chok phei turin na tingal bog Langtian achun ring tok hleya maselin tong achun chung 26 laya apana taka liam sakle ama wanga main clan atanga no chuan ni lai te kha kha chuaka phubalak nge tumtlatani hunre tak chuno in helma to mi pahni te chun an final battle chun trana Lindo ka chuna mi bei mek chu a hre thin Langtian a khani to lo te ka theya Dragon Emperor sila manghal bu Langtian chu lo hlau thong lo hleya atak sa chunga devil sexual essence fusion to chu ran mang chukin achakna pole tam takina punghal ani achakna tharnen chuan Langtian chuan chunung zok ngei tu ra ain ngaya afa bei phele ngal mi mi bu maselin to ka chuan dragon roar mangin na lo danga sky dragon rain technique mangina beilet vele ni Mizo na chaklo toy monti line lintong chuan demon sector treasure alak sakmang khan monster lo samon veya Langtian na beina songzong chu lo hiblun vekin antin hunain thak thleng pha ta ni Langtian a chuan thinrum zual hleya ancient devil scripture technique ron mangin u daw apo phuzoka chu technique chu manlai devil te technique pakhat ni in Langtian na lo mang ve thei chu makati hle ni lindong ale Langtian chuan an technique chakber ve ven manga lindong chuan a heavenly palm chu Langtian a nenan chuan a chaktok lo ti hrein a spiritual energy in a ti chakbel leya Langtian a po chuan a lo dang zo to big lo anin beilai lo mutu ta chuan muna man ti in puyan ti hleya iuna po khan lindong a chu ama chuna ni chuan a changna chance claim tur zia lo sei hiala
achan chu Lindong a chuan technique chak tak tak a hret hnem em wang ani chuti lai chuan Langtian a chuan thinrim takin ava pe phele mi a main clan te chu branch clan mai laka an tlom lo tur thua soibu Lindong a chuan Langtian a tong tam lutuk chuan ing toin a hnek sia Hunram chang bo pel tum to lowin Langtian a ron tho chuak mai thei to lo chu a heavenly pam technique mang khana be chun som le a Langtian a chuan lo hlau big lowin a devil spear mangin a lo be let ve thu ta Lindong a chuan black dragon seal mang khana lo dang ve le hongling po chuan makalo ti zoka dynasty rank hnem taka tanga local pahni chuti takan lo chak dun thei chu oi harati zok hilani uda wa po chu lo hlau thong hleya achan chu devil spear chakna chuan 5th level nirvana face sky to te po athat zo te hriat wangani beise lo tak main Langtian a chuan devil sexual essence mangnon leya Lindong a chu tha ngei tur thu le devil sekte laka ain tiam na chu ati hlotlin tur thua soibo Lindong a chuan a din hmun ter thong zo ka tang tin hrein green dragon bell le black dragon seal a mang kopa Langtian a ron beina piang chuan a black dragon seal chu ti chak tel tela a ayana sa ron be zel theinan Langtian a chu chai thin rim bel zela tumbok a thei top chu ma se Lindong a lo in ven na chu ati che thei chuang lo wa 似乎在挑衅你当天他以前说话行事林东大哥怎么感觉怪怪的做梦去吧 thinrim taka Langtian na be zazot hnu chuan Lindong a chuan a black dragon seal chu a chak tok to te kha theya a be let ve tran ta ni 那是龙鳞 Elder Udawan thilthan dan alo hmu chuan Lindong a chu fing alo ti hleya a dragon ti chaknan Langtian a po ar man zok wang ani a black dragon le Langtian a chu anin be tok hleya a to pa Lindong a chuan green dragon form dik taka ron hmanga Langtian a chu ava be chun zom ve le ngal bu Langtian a che tha thei to lo chu muang changin ava pana apa phuba chu valak nge tumbo Langtian a chuan branch family mai laka tlom thei lo thu lo sei le ya an hun kal to zong zonga Langtian a wanga an chung kwa le ama ngei na torna te kha Lindong a chuan a khat chuak le veka an sum thei to lo ani 我会打败那个人。奴役家的人，百倍还。分家剑肘，要了你的命！ midang ho chuan Lindong a chuan hnena changfel to wa an ngaya mase thil maktak hi ron thleng le in Langtian a chuan devil formation to ken a ron la chuaka devil seka an elder pakhat khan
chu formation chu hmang turin alo chalok to ni Sky Ceiling Formation udawa na hmu chu na hlau thong hle a chu formation chu activate ani chuan super sector tan chin na rap thlak tak a thlen thei wang ani Devil sector chuan chu thil chuan lo plan lo na rei to te hret theia formation chuan super sec pare da tanga local elder te chu che thei lo na khung bet ngal vek ani liu tonga chuan devil sector ho tu pa chu in thup lowa ron pen chuak turin atia Devil Emperor Western Zone region ami chu ron chuakin alo hmutu te chun makan ti hlom hleya liu tonga po chu na khe thiam lo hle bo achan chu Western region te nen chuan until tia buan siam sakton to lo turin inram nan siam ri wang ani masa Devil Emperor chuan a hote tam tak nen 100 dynasty battle chu cho boi veka ron tuma anu lo ka Devil Emperor chuan a hote chu an formation siam chu chun som turatin Eastern Zone region chu an tun huaya da vek an tumani Chiai takanom lai chuan liu tong akhana sek member dang te bula buenan to thu thon chuatuma mase chu formation na an tan chung chuan an puar chuan pon lama engma hnawa thok thei lo ani mase liu tong a chuan pom thei loin super sec elder zongjong te chu arwala an spiritual power ron hmang tur le formation ai chu ka che tum turin atia chuti lai chuan iuna khan 6 level nirvana face akai to ti ron lan tirin Western Zone region te member pakhat chu lo beya mase 7th level nirvana face in alo bele ta ka chuan ani po chu leilama tla hlom ve to pa andin hun chu thalo to hle ti chuan episode 41 chu top ta ni